HRIATTIRNA LEH NGENNA Khovelin amang anpui COVID-19 shileng chuan khovel ram shang anuai meka India ram ngei po he shileng awang hian aboi hle a mitam takin nunna anchan to ani North East India huam chunga po shikain kyam lam alapan theiri lova ni tinin mi zatam takin nunna anchan mekani chipui leng hi khovela thil thleng thin ani rualin lali swan alokal le don hnaya thil lo thleng tur asoiti zinga mi kha tuna hian alo thleng mekani ti shia in Kohhran mi zong te chu mi thiang hlim te lam tura Isua Krista local tur chu lo hmuak tura in bua sai theu turin kanin ngen ani he shipui leng rap thak takawang hian North East India huam chunga hian shikai enkol megle nunna chan hialte mitam tak omin chungkaw tam tak lungain an rum mekani chu mai ni lovin shipui leng hian nasa takin kan nun phung ati khailaka zirna in zong primary tanga university thlengin akalpui theih lova ezon na shang po kalpui theih ani heklo chu wangin ram economy in nasa takin atlak chat pha a chhungkaw tam takin ezon na konga harsa na an tok mekani tin Kohhran rong bol na kong shang biak in khomte pol ho chakna tura thil ti ho na kong shang te biak in a jing Tawngtai in khomte thangin kalpui thei ani talawa chu wangin UPC North East India General Administrative Committee chuan North East India huapin Kohhran chhungkaw tin ten anhnuaia tarlan ang hian ruala Tawngtai beihpui thlak nise ti arela chhungkaw tin ten he hun hi lo ngai pawimawh theu turin kan ngen a cheu Tawngtai beihpui thlak hun ni somni June sangni somni pakhat Pathianni zandar sari Tawngtai thupui Pathian hruaina kan chana vanga lom thu soina COVID-19 natna tuar mekte COVID care center le damdoi ina omte anlo dam thuai theinan COVID dona konga thok tu shang doctor nurse lab technician le adang tele police local levela task force te sarkar shwai tu tetan COVID chipui leng alo re a biak ina Pathian biak in khom kaldan phung pa ngaya kan kal le thuai theinan te rongbol na le Kohhran mason na napeng shang tho ani thuai theinan ram mason na le ezon na konga chhungkaw tinin nun phung pa ngai kan zo le thuai theinan harsa na kan to mekhi Pathian min hnai tir tu le zawzo ka chanchin thwa ti dar na manruwa aloni theinan Pathian hian a Kohhran te hi hun harsa le hun khir tak min local tlangpui to thina tuna hun harsa tak kan to mek lai po hian Kohhran ho te hi min vengin min kalsan ngai lo ti shia in a hnena alom thu isoyang u